technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun troma chuan kumsang ni som pakhata ti chua family comedy foster ti chu kan clear hole don ani Zoe le alikate du pa chu hunre tak chung fanei tuma an be nuwa po an la nei theitlat lo maya an mang angin doctor an hanron chuan doctor chuan Zoe chu nau pai thedin muna adin ri lo thu alo shiltlat maya chu chuan Zoe le apasal alikate chu ati hnual rui mai chuta an kalma in doctor chuan naupang tam tak enkol tu nu le pa ne lewan om cheu thu shilin nucham in hming le details in ziana le khate hi ape a ti chuan an ho nuwa Zoe chu a chian nu sarai te chung kwa chuan tloin a test result a hriat chuan falamai turin alo ron ve boka zanria an kil ho lai ti chuan an fanu sofa a thu chu alika chuan a en le dau dau china a thi sen zum ngei fani ve chu a chak tak zetani an butma in Zoe chuan falak chungchang chu apa sala soipuya ma se alika chuan a thi sen zum ngei ni lo chu fa anga apom thei tak tak arin lo thuwa changin chu chuan Zoe chu atilom lo hle chuti lain nucham in pakhat foster tia chuan Mipa naupang ilaya hi oma kumsari elek ni ma se ilaya chu afingin puitling tam tak po ina an hriat lo thlengin na she cheu maya a che zia le a in chei dan a tong dan thleng chuan puitling ti dan chia che ani a puitling ti thin ang thlenga ati ve zela wang chuan adu om reu phian mai ni tampo aliam ma in aleka po chuan falak chu arem ti ve ta nge a chumini lala chuan naupang ho en turin foster a chuan an vakal ngala ti chuan adoption form an filam nuwa home en kol tu Mrs. Lengi chuan lo ti ti puin an ho ma naupang de chu mi special tak tak vekan ni thule an omna mil tur tak khansak an ngai thu alo shila chumi nu chuan naupang ho mu tur a shwain mi panau pang fing tak ela ya lekha bulo chiar mek chuan Zoe mit chu alanal maya anui mel chuan a hipin a hoisan hlei thei me ulova an hodon thleng chuan ilayan tukvela tangena lo thlir rengani chumi nu chuan a lekha budora avakala chuta chuan anu in naupang ho chu thon thu lo chiar sakin Zoe nena chuan naupang ho nena in po na thata kani thu te chu alo shil ngal lawma nima sela Zoe ngai dan chuan i vaklo revaklo nuwa ador chu kharin ina a ho a chuta a ho nu relo te a chuan doorbell churon riral ralin kongkha rawa hon chuan pona ilaya chu alo ding reng maya ilaya chuan adoption form pek pa chuan Mrs. Lengi kaltera ni thuwa soi ngal zung zung bok mase lekha po ti felani ma hawa ilaya arun lang hlol mai chuan Zoe chu a thong hle a ilaya la chuan a in ang maya angai ngal me awangin Zoe ti ngai na shelo chu abula chuan a thungoi reng rungata chuta ilaya chuan naupang dang anglo takin chanchin thara endu thu te chu a soi mau maya ami zia chu danglam ro viau ma se Zoe chuan angai na ngal hle a ti chuan a hnu loka apasal chu kolin chanchin chu a hril ve ngal ama ang thawin aleka po chuan makalo de ve hle maya Mrs. Lengin lekhati fel hun tur a re deuh thu soi si a ilaya arun tir deuh thut chu hria thiam har sa ati in na atanga a ho vele thu chianga event turin ilaya chu homa an hrai let le a konga an tlan lai te chuan ilayan aleka chu global recession chungchang te chu soipuin puitling chawin an ngai event tur zo na te chu a zo zung zunga aleka maktilu tuk chuan chan mai dan tur po a shelo hialani nucham in an vathlen chuan Mrs. Lengi chu tluswal palin damdoi ina an lo hrai don mek heloni a ama an hmu thei tak lawa chuan a assistant zok chuwa hmu in ilaya lekha ken chungchang te chu an zot fi a assistant po chuan documents chu en mai chuan a fel thlap thu alo shilin Mrs. Lengi ka atang ngeya thudik hriat an du ani chuan an langa deu angai tur thu ina changa ti chuan ilaya chu an hrai hole tariani Zoe chuan ilaya chu angai na sare ubok nen fa atana an lak nu chuan anun chu ahlim sota ma se aleka mi zia ero adanglam chovin jing ma tak taka breakfast po elavin na thok turina chuak dai thina chuti lain aleka chuan nalama harsan na alo tok reng hi ani a global recession chuan atoi company chu na sataka angonga wangin investor thar amu thei reng reng lo maya
chu mai ba ka atoi siam chua te chu man lai deuh hlek to an ti in tun lai atoi siam chua thar te nen khai khin chuan chalakal vak to lovani a company ti nun zel nan benglam la in poisa an puk tir du si lawa a hnuaya thoktela chuan a hun taka hlo pek an lo phun ve reng buk nen aleka chuan do thei taka lo ngak ri sham tur le an na thok te chunga angil nei thin zia te chu soin tuna chuan an company savings chu le batlak nana manvek angai tur thu a shila ma se an na thok chor te chu mi har sa ve tak tak an ni hloma wangin aleka shat lo chuan eng emo an in ril ru sap hloma aleka po chuan ti ngai na waka shabik lo lelama zowi chuan ilaya chupa ka shwaya rewak lo nuwa che na in ne lo Mr. Pota chuan ron panin zowi chu me ni som panga kumsang ni pasari chu ani the ngil to lo turani thu a shil hlol maya chu chuan zowi chu a chongin Mr. Pota chu arab deuh hleka ti chuan ilaya chu hruai sang ngalin aleka toy factory a chuan akalpui ta zokani nima sela amunan va thlen chuan na thok te chu an lo ho veka aleka chuan thil omzia shil fe in achi ai hle ti chu a mela alang the ani chuta zowi chuan aleka ril ruha chok tumin an in chu da khamri maya rota ma se aleka chuan zowi shil lovin in chu alo da kham dai to ti asoi chuan ron masalawa chutia apasarin thila lo ti ringo chu zowi ngai dan ani lo hle a thinrim takin ilaya chu a hruai ho ta dai ani inan thlen chuan an nu fa inan te ti zuya chuta ilaya chuan zowi chu zo na zotin aleka ala mangai lo chu azo thut maya mase zowi chuan chan na ape mai theilo atuka zowi chuan ilaya chu skula avatha a ilaya po chuan ngai to amani lo thule thataka alo omtur thu shilin ngai to alo turina cha mase cholok an ne masak berat class lan wovin taxi ala a aleka toy factory a chuan avakal ta dai mai aleka chu ilaya chuan a thong chiang le a engwanga vakal nge ani azo chuan ilaya chuan asum don a puitura ron kalani thule pui ngai nia alan thu in alo chang ul sam eta mase aleka chuan engpui nama amamo lo thu soin a hruai hole ngal zowi chu ilayan class akal lo awang chuan alung oi lo hle a mase chu a thinrim na te chu do kana e tur lo in chop nur chuan ati rele ngal veka a chan chu ilayan an chung kwa a an e ho theinan a rukin alo order ve nge wangani a zanri an e zo nu chuan bo rak po chu zia sotin ilaya chuan zowi le aleka te inkar a thatle theinan thei to palo chwa ve ani abe se angein zowi le aleka te po chuan afala in biak na hun chu an nei the pha a aleka chuan zowi chu a boy na to me ka changa alak chwa wa tur thu tiamin chumi nu chuan po na bo rak thiang hlim hi turina chuang zuya an chung kwa chu ral khata tangin Mr. Putan alo en thli thlai rengani ti reng an shelo mase ruma zowi alu vele ilaya chu Mr. Puta mutur chuan aron chwaka tu thlenga thu chung chuan ti zuin an in biak da na tang chuan hun rei tak lo in cheto de po an ang hiala chuda Mr. Putan ilaya chu an ro man na kalpui man mo lu tuk lo tur chuan a cha an thu soya tang chuan in resatlia mai po ni lovin zowi le aleka te tan engemo ro man na siaman nei ni nge in alangani atuka aleka company ya investor Mr. John chuan factory ya aleka chu aron mua Mr. John chuan aleka chu a company shal mai turin a ronani mase aleka ero chuan a company chu apa ne na changa a ro chu nani thule a shalani chuan apa ngai danani lo tur thu soin alo hniala chumi nu chuan apa thana avakalin a har satna to mek de chu shilin a inbun ruakani chuta hotuma a in herdon lai tak chuan Mr. Pota aron lang vele hlol maya atira aleka chuan athu soi tur te chu a uksak vakalova mase Mr. Pota chuan fuina thu thatak lo shilin lo chamna le van duaina bedon na tak tak atangin lo tlin na arun chuak thin ti chu ashila chu thu a soi zo rwal chuan kalson le ngal main athu soi toi te chuan aleka ril ru chu a khoi zui hle chumi nu chuan atha ti thonan a thian lui chu va mu in tennis an khel duna chumi nuwa anupui zowi chu adora va mu vele in ilaya chu a factory aron shrai turin atia
chu chuan zowi chu atilomin atopa alekan ilaya chu apom ve tak don ta ni in a hria a hlim tak zetani revaklo nuwa ilaya chu factory a chuan vakalin helicopter lem hluito tak chu a khalkwal vela chu helicopter chu atira chuan chunglam le hnoilam zong chawa che thei tur ani lain eleka chuan engtitia ilayan thlokwal tir thei nge ani chu a she thiam lo hle a chuta ilaya chuan atira tangin chu toi chu direction hrang a thlok thei tura duan ani thu a soife a ma se chu shelavin asiam tu ten circuit board a switch chu an lo off pala chu wang chuan a chung le hnoi zong chawin a thlo thei pha ta ni in a soyani chuta a helicopter khalada thlak nu chuan banga legoland poster lo intar chu ilaya chuan a mu a chu vele aleka chuan legoland a kal chu a chak le thin thu lo soin kalna hunero ane ngai lo thu a soibok ti chuan atuka ilaya chu khoyemo akal tur in siam fel thlapin zowi chuan akal na tur hmun te chu azota chuta ilaya chuan alekan arwa manna siam ala shilo che emni atia relo te nuwa office sa aleka mu thlu chu wakai thovin alekan zowi mela mu chuan a thong hle maya chuta che chuan ilayan arwa manna siam mangin alo bum chuak ve ani ti chu an the thiam ta ni darkar tam takan tlan nu chuan ilayan legolena shwaya tumani ti chu an the thiam ta a chuti anga arwa manna alo siam thei te chu alekale zowi te chuan makan ti hle a hmunan vathen chuan lego train ate chuan suangin hunnom tak an manghawa ilaya tan lego car te siam tirin chuan thei zong an chuan kim hnuwa ice cream te an e holi a chumeni chuan ilaya wang liawin zowi le aleka te chuan an harsan an nei te chu thei ngilin hunnom tak an man dun ve thei pha ani an ho hnuwa po an nu pa chuan hunan hmang dun tamin ilayan an inkar siam thadle tuma abe ina chu a hlo tling ti a mu chuan a hlim hle atuk zinga chuan piano tumri hian ati hara in hnuaya an va chuk chuan piano tumtu chu ilaya aloni a thogle khata athil tum chuan an famasa boralta a hria chwa tir zok mai a hnu dewa ilaya chu thalaka entira an fapa boralta samuela thalak ni in kumsari ve thawani a ti chuan a room hun rei tak an local towa chuan ilaya chu hrai lutin samuela chanchin le a boral dan te chu a shila tukvera ada chu a piangin a fapa accident a boral lai chu a hre chuak thin ani nikhat chu samuela nena konga an kalain a bol khal chu konga chuan ati lumpala bol chhar tuma samuela tlan chu an hnunglo ka motor run tlan chuan su in athi pha tha a chumenia chang chuan zowi chu in thiam lo na in a khatareng ani chuminu chuan an fapa samuela thlan chu an vatlo a angai nat em toi chu ken sakin aleka chu ril runa takin a chap homa Mr. Pota chuan rol khata changin alo thlir reng zana chuan alekan pona Mr. Pota lo thu chu mu in avapana dumde rol thlok suaw thlir pa chuan ti in ahma ang thawin Mr. Pota chuan fuina thuwa shille a hunkal to the ngel chu thil har sa tak ni ma se malam hun hlim taka mang chho thei tur chuan hunkal to chu liam tir maya ngai chang thuwa shila hunkal towa a chen reng chuan malam hun chu a hlimpui the ngai don lo ni in a shilbok chu thu chuan aleka thinlung chu adek zar maya phurna le chawna thar pe in hunkal towa thil thleng chu the ngila malam pan chu atum ve ta ni atu ka chuan chu an elain alekan ahmania ilaya apek majuska dola khalmal chu amua alian deuh chunga ate deuh ada chho zel da na mu chuan ngai tuana thar nei thutin choi lai chuan factory ya kalin a design ta ngal chara a design model siam tam tak chu ilaya entir zelin atopa a design hunung ber chu ilaya chuan tha ati in a pompui ve ta ni ni enge mozat aliam le nu chuan alekan ilaya chu investor de ma a an product soifia na nei turin asoma presentation fel fai takani nuwa an product chu pholangin mystery box angin an kalpuya chu mystery box a chuan toy panga zel omin amane ro chu toy pathum man hu ani thung dona tuma in a chunga oman hriat lo na tak chuan le ti cha kum zual dona chu mai ba ka Christmas an nei to awangin mitinin present tur an le sup dona
chumi atan chuan mystery box chu leichak om tak tur ani don ni in a soyani ilaya presentation an ngai thlak nu chuan investor te chuan an idea chu tha an ti hle maya an product chu a hlom an order ngal sup mayani chumi nu chuan an chung kwa in ti lim na hmuna an kala alikapo chuan ilaya chu a fapa ang tak ka ngai chho tanin aduani chuan patia a ko thei thu a shilveta a chu chuan zowi chu ati lim tak zet atuk chu Christmas Eve ani a alekan zowi le ilaya ti chu wak puin chuta chuan Mr. Pota chu an tong le a an bula Christmas urlok zan mangturin an som zui aleka company po chuan than lama pan chho zela an product har chuan shala hlo in dor shanga tangin mi ten an leichur chu reng mai ani zana chuan Mr. Pota chu an ina chuan an lom luta zanrian e ma chuan alekan Mr. Pota chu identify tura somin thokle khata zowi luak arun chuak thut maya chu a dan nuam lo tak chu khom dan wang mai maya ngain ngai that lo na em po chu anei chuang lovani Mr. Pota identify zo nu chuan zowi chuan ai tur siam te churon la chuakin chu kwa ang main zanria chu hlim takin an kil hawa Mr. Pota a hodon chuan zowi chuan ti dingin adu lo chung chu poisa tlema zong apeluya Mr. Pota chu a khongain akaliam nu po chuan a ril ruwa thil tam taka ngai to azui chumi nu chuan ilaya ruma akalin amutira ilaya chuan pathianin an tong traya chan thu lo shilin zowi chuan angai na shelo deuh chung chuan ka angel no te ini e ti in mu hil torin a shila chuta ilaya chuan angel te hi an om tak e ringem ti in azot le shama zowi po chuan an om nge yarin thu in a changani an in mutir fel nu chuan zowi chu aleka bula kalin a Christmas present chu ape a aleka na han hon chuan lomna mituya bianga alwang hala zowi chu rei tak naw pai theilo nuwa arai vele ta ka wang chuan an hlimin engtin nge ilaya an shrilang ti ero chu an hrethiam lova ma se an hriat lovin ilaya chuan an in biang na chu alo ngai thavekani atuka chuan phur takin ilaya chuan awa chuti lai tak chuan nu cham ena tang chuan koldongin mrs lengi aron le to thule mi parau pang ilaya ti mingpu chuan omlo thu an ron shil tamaya tin an lekha ken ilaya thalak in thil tel na documents po chu arwak vek thuan soibok chu vele zowi chu ilaya ruma chuan kal ngalin ilaya chu alo reng lo maya athalak chuan na lego card chu ending ngalin chuta po chuan ilaya thalak chu alo to reng lova lekha thon pakhat alo nu chia chau chu omani chu lekha a chuan ilayan zowi le alekate chu an hun kal to duam lo tak the ngil tur cha in malam huna hlimna tam tak an ton tur thu lo ziaka akal na tur ria chan thu le ngai to amani lo thu kim chang takin lo ziak til boka chu vele zowi chuan amma zana ilaya thu soi pathianin an tong trai a chan thu a soi chu se chuakin a hnu ka ul chiang le thaenge mozat aliam le nu chuan zowi po in fanu du om taka shinga chuti lai tak chuan zowi chuan an kianga ilaya omve ang mai hian a shia a arin ange in ilaya chuan thlaraw angina vatlo nge ya tuna chuan chung ko pui ngai dang tan pui le turin a thok chuak le to ani